THALAITE HNENA THUCHAH THENRUKNA Chhunzawmna tur in Tinah kal Lawrin lalpan kan THALAITE hi tirkau te le khabuzuar tu te anga thu takla puan ngai lo na hmuna te in tin fanglor turin a ko mek ani kan tlangwal te hnena phei chuan heti hian ati mani ta po in ni lova manalei in ni to asin chu wangin in taksa chuan pathian choi moi ro u ti in korin thon khat bungruk changsom pokwale somni pathian hruai ang zela kal tur te chu makta kamal som an ni ang tlangwal ten rawngbawl tlak ni tura anin cher theina kong thaber pakhat chu le khabuzuara wa vel hi ani khopui lian le te ya te wa kwalin tunlai thudik ziana le khabu te hi zuar kwal ro se he hna a hian nun na thu soina hun rem chang an mu anga thu tak chi an tu chuan ra ala chuah nge yang mi te komlora kan le ka chhuah te pe in thu hrilna atanga an ton hriat lo tur thil an hre treuh thei ani Rawngbawlna hun tha nei dua pathian na in pe dua piang te chuan lekhabu zuarin kan ma a chatuan nun lam hoi thu tam tak soi theina hun rem chang an muang zirtir na lam kan ko shan sikola zirtir tu te tur na sang hlotling taka thok thei tur thalai ho zirtira anril ruput mang siam tha thei tur talen thaber bermamo anita zirtir tu zaidam le ngil nei ama mamo em tu te ta na mangai na le do theina lan ti reng thin tu chu abikin no pangten an mamo hle a kan ko shan sikul te hian mirin tlak mi je sang tak nei rin na a mi nget tur chhel le do thei pathian ne na leng dun thin le sual anga langzong laka fihlim zirtir tu an mamo em ani sum don na lama pathianin a na thok atan na sang thok thei tur mi fing tak nei adua sumdong mi an sum ti che zonga thu tak in nga na bul isua zeptel zel thin mamo an ni bok an talent te chu ngun thluk taka zirna le in zirtirna atanga ti that famkim ni ro se mi fing le man tlak ni tura an hun thanei te siam that tum mi hring kong sanga na thok an omani chuan chu mi te chu he khovela pathianel ram din tura an theihtawp chhuah tu te an ni ang Daniel po kha an na tho zong an han en dikhan thil diklo pakhat ma mu tur a omlo ti kan hre theya sumdong mi zong ta na enton tlak ani a chanchin kha mi pakhat mani tak sabung sang te pathian Rawngbawlna na lan thiang hlim tu in thil ati thei zia a en tir bok ti dam na hna pathian tri mi doktorin om tak din mun aya Rawngbawlna mun poimo a om lova mi hringin a aya thil tha zawk ati theina mun emo alom na laluk hum ti eng thei tu tharau lunglu tam tok ne theina emo om heklo damlo mutna pindana chuan Krista za ngaina chu rimtui angin alu pui theya misual tharau damlo hnena damna dik hriak rimtui chu akal pui thei bok thihna ma chon mek damlo te chu khovel sual kalpui tu pathian beram no akom mu theya damlo na tak hnena an chatuan nun lam hoi soipui hian an natna ati zual thei ti thuron te chu oi su se damlo soma pakwa te chu sual ngai dam thei chandam tu an hriatin an ril ru le an taksa ati chak zawk ani Krista chuan setana thil ti theihna chu ati top theya ama Krista chu misual tharau natna veiten ti sa le tharau natna tidam tura an rin thei tur doctor chu ani sia muntin ti theimaya hian pathian tu soi ngai thlangai reng lo emo sakholam Rawngbawlna a tel ngai lo hi tam tak anom thin Chanchintha hi hril tur chuan an ina lukhung mai chi an ni hlom an ti salam har satna chom dol sakna hi thu hril theina kong om chun ani fo thin mire theite mang an na lai le an mang an laia lo tran pui tu sakhomi tak nurse te hian tongtrai nan te pathian thu chiar pui nan te chandam tu chanchin soi pui nan te hun an nei tha thei fo thin an chak na thunun zo to lo mi khongai thlak takte hi tongtrai na nein an dil pui thei fo ani sualin an he mek tele beidong taka omte po an thlamuan thei ngil nei na dik tak le mani masial na tel lo mangai na ne na rong an bol phot chuan an Rawngbawlna sak tu tan Krista mangai na a in nga a ol sot don ani
rawngbawl chu Chanchintha rawngbawl hi hmuhsitin awm tur ani lova thil tenau zawk anga en theihna tur thil reng pawh ti tur an heklo tenau lo ania rawngbawl deusawhtu chuan Krista ngainep tihna ani na zonga na sang ber chu kongtin renga rawngbawl hi ani avangin thalai ho te mit muwa pawh Chanchintha rawngbawl aya pathianin mal asomna sat zawk na dang reng aom lo te hi ti lan reng tur ani kan tlangwal te hi rawngbawl ti chak lo zonga fui ni su se tu te emowang main mi then khat chu pathian lam lian atangin an peng mai ang ti a hlo om hle ani then khat rawngbawl lama in buat sei om tak te chu damdoi lamzir tura fuin an om boka lalpa chuan agrep huana thok tur rawngbawl tu tamzok akaumek ani ralven buk chu tinget ula khovel mun tin renga ralveng tu rin om chu daro ti thu chu puan anita tlangwal te u lalpan akau cheu hi tlangwal rual thinlung lian le mitumru Krista mangai takzet tu te chu akaumek ani rampona rawngbawl na tlangwal te hi pathianin adu avangin rampon lam rawngbawl hmuna thok turin akaumek ani nupui fanau boipui tur nei lo chhungkomo phurna laka fihlim ani deuh avang hian zirtir ngai le chhungko chom tur nei ti ai chuan na thok turin andin munin azir zoka chu baka sikle sa danglam po an tur theya namdang kara po an tlang nel ma a thil shom le har satna te po an tur thei zoka mi biang biak an thiama an tum aro phei chuan mi te chu an omna pianga an tlo chuak thei mai don ani tlangwal te chuan trong tam tak thiamin lalpa na thoklaka insiam ro se chuti chuan pathianin ramdanga chandamna thucha hrilnan trong letling tua amang theyang chutiang tlangwal te chuan misual te tana thok chungin namdang trong chu anzir theya hun an man thiam hle phei chuan an ril ru ti chakle zualin an tangkai na mual po an ti zau zel thei ani nula te po mo phurna tlem zawk nei ni mahse pathian tana anin man phot chuan namdang trong thiamin mi tangkai taka anin cher chuak thei bok trong le lin na thok turin anin pumpek thei ani naupang te rawngbawl naupang te po in kaushana le chhungkwa ramthim rawngbawl an thok thei ani in hlei mai lova na tangkai thok thei an ni zia zirtir hi pathian du dan ani a zauh zoka an tangkai theina tur missionary na po in lama lo zirtir lok thei ani nu le pa te u pathianin an ma nia athil tum chu ati hlotlin theinan in fa te chu tranpui ro rawngbawl pomtlak pathian chuan aza ngai na le mangai na top lovin athu ata eng min pe a Krista po in athlonin in hmu a athlonin pero u ati pathianin eng apek che mangkhan thima omte chu en chhong vele ro se hetia in ti nga chuan Krista HNENA tharau bo hruai turin wana vantir kauten anom pui reng don cheu ani thalai du takte u pathian rawngbawl tur hian pastor ni kher atul lo te hi threreng ang cheu Krista tana na tho dan kong hi atam te asin in luchunga mishingin kut ngatin annem nget kher lo cheu po ani thei mahse pathianin ana thok tlak ni na ape thei cheu ani nangma ni mangin tharau chandamna na athok theya Krista sikula zauh inni a thinlunga thu hnuai rol le zoldo mi inni nga chuan thusoi tur chu apezel mayang cheu thil tihsual palchangin Famkim tumin theihtawp chhuah mahse thil engemaw in tihsual zauh avang khan pathian na thok tlak ni tamia lova in ngai kher su pathianin kan ni na hi a hria a vaivuta siam kan ni hi a thei ngil ngai lo pathian pek in talent kha rin om taka in man phot chuan in that tok lo zia in lo in hria anga en tirna thalo tak siama midang in hliam lo nan thil chin than thalo tak mai pai bo tul zia chu in hmumayang nangma tan po a thil hlulutuk thu tak chu midang semin taimat takin thokro ti chuan hun ruak luak kha tur awma piangin local zel ro tia ko na in rezel mayang chu in chang hre deuh ani mai thei mahse rin na in malam pan ula
pathian na chu thahnem ngai na thar le dik tak nen thok zom ro tharau hne theihna thuruk hi zirtir turo pui isuan hne na tangchawa zir thei ani dai le ruwa phingpi siavin zoite a nim voilam anan angin kan thu soite hi ne kan tummek tharau bo te chunga chuan nem tak le duom takin tlaro se hunrem chang kan ngak ringot tur ani lova azonin kan zawk tur ani ahun azira soi om tak kan soi theihna na pathian tran puina dilin tong chaina nen kan thinlung te hi alama hoitirela hunrem chang aron ompal ani chuan eng chuan lam mang ma in lo ngai tha su chu hun tha chu in man tang kai hlo chuan tharau pakhat chu thihna ata chan chhuah ani mial theiasin na sang ber chu heng zonga na sang ber tharau chakna mang tu tur na dang zong aya sang chu Krista thi chan tharau chan damna na hi ani hei hi dam chungin na poimo bera neila I dam chunga I na poimo bi ka neyang che he na lian le ro puya hian Krista tho puila in lam le ram pon lama missionary lo niang che ina emo mun hlataka emoa tharau bo chan dam na na tling taka thok turin in ring reng ro lalpa na chu thokla midang tan rim taka thokin I chandam tu irin na chu thil ti in entirang che upalam le naupang te po hi piang tharin an ma a ti tur om apiang hunrem chang an nei ang zela pathian na tho pui tu te loni te reng sela o rawngbawl a rin omna na hniam bera po rin om lo chu na sang zawka po arin om chuang lawang pathian an rok anga dan thiang limin a phut la an ti hek lawang an talen don chu pathian ta ani ti le a rawngbawl na hlan tur ani ti po an hre chuang ngut lawang arwai tu in tiro ati chin chia ti thin na thok tu te chuan an na tho puitlin na chu an thahnem ngai na ai ngat ani ti an hriat meu chuan chia Lawrin om anga chhal an ni phato si lawang na tam tak chu arwai tu po in a hmu ve reng thei mahse ti tura a soi sen kil kel si lo om thei ani isuan kan chunga mangai na dan khau tak ada hi ahming lam tu te hian phur chuakin mani masial na telmia lo le taima taka ana te hi tho chu ni se chuan mi bo tur le kalbo tur te hi dan thei an ni mole mahse pathian na thok tu tam tak te hi chu an minga po mit rawngbawl tu te anga chin chia tlak lek an ni si rin om lo na chin chia zel mani masial na ten om ber hian ani arwai tu in avil reng lo awanga na thok tu chu hun man that tir theilova bungrua te en kol that tir pe lo thin ni mahse chu tiang na thok tu chuan an zel thel zia le an rin om lo zia chu chin chia zel ani ti an hrelovem ni an mit chu ti war thei ni se veng tu pathian chuan lo en rengin an polo dan zong chu van le khabua alo chin chia zel ti an munge yang pathian na arin om lo chuan nun phung nget an tla chama an ma ni ti phur tu po kong eng kima kong dik thlan tir tu nung chang moi ani hek lo pathian sial ho te chuan an ma ni ruai tu pathianin a mureng ti theihngil su se bel sajar ruai ten om tak thlireng tu mit kha kan koshan officer ranga te sumdong ho poisa chiarna pindana te mimal na thona ina te hian ala fuzela an chedong lel chunga rorel na rap thlak tak ziak tu kut ngei khan na in ngai tha lai kha alo chin chia zel ani bel sajara thiam lo na kha mei horopa ziak ani bukin I oma itling talo ti in Daniela bunga changsomni pasari pathianin in tho tura ati kha in tho lo chuan khatiang boka thiam lo chantir kha in niang rawngbawl chandik Christian in ti Krista nena inzom hau silo an tammai an ni tin nun le an ril ru chuan ro pui bai se na Krista chu an thinlunga a omlo ti apuang thung si an ma nia in nga ngam anilova rin tlak an ni heklo atlem thei ang ber na thoka atam thei ang ber hlo lak an du le si chia hlo ti tongkam hi mitin bel thei ani chia hlo kan ni vek awangin eng ang tura siamek nge kan ni ti hriat po a tha hle mai rin om lo na nge rin om na theihtawp chhuah na tho hi chia hlo ho tho dan ril ru ani tlang pui rengem
ol sam taka tho zo thuaya an ma ni lam in seng tlem thei ang bera thoa hlo lak an tum tlang pui zawk lo mo a tha thei ang bera na tho chu an tum ber nelovin a hlo zawk kha an tho chan tak chu ani Krista chia hloa in chal to phot chuan pola thu pek boy te u ti sa a in ho tu te thu hi engkima zom ro u mihring tilom tu te mai anga mi rawngbawl lovin thinlung sakhat vua a lalpa chi dek chungin zom zawk ro u kolosa bungthum changsomni pani arul na ro lua tu tur chu lalpa HNENA ta in mudon ti ria in ti apiang chu mihring tan anga tilovin lalpa tan anga ti zokin chak takin ti ro u ti kha theihngil su u kolosa bungthum changsomni pani atanga somni pali mi mulai chawa THUCHAH chia lo te chuan an na tho in mihring le van tir ko te endik adol zo lo ti an la ria ang hlotling khopa na thok tur chuan Krista hriat hi atul khop mai he hriat na hian thatna zik tluak ape anga arong bol mek nia kanin chalna chandam tu nei ang mani masialna tello ril ro pui tak ape bokang rin omna te in ren thiamna te mi chunga thatna te le du tuina te hi khoya po omin khoya po thok ila college ani emo damdo in ani emo khol chutna ani emo workshop ani emo chauka ani emo lalpa grep huan ani emo na thok tura mindan apianga kan tho dan tur ani tu po tlem te chunga rin om chu tam tak chunga po arin om thin tu po tlem te chunga rin om lo chu tam tak chunga po arin om lo thin luka bungsom bruk changsom